Vawiinah chuan ram fangin kan chhuak dawn a, Hebron hmunah te Abrahama te sul hnu vel chi hrang hrang te kan fang dawn a tin Abrahaman vantirhkoh pathum te Sodom leh Gomorrah tichhe tura an kal tur a thlir zuina te Sodom leh Gomorrah tana a tawngtaina hmun te khatiang lai vel te kha kan va fang dawn a ni. Khati laia Abrahamana thlirna Sodom khua thlirna ah te khan kan va. thlir ve dawn a ni thla ka rawn la teuh ang a hmuhnawm dawn lutuk ringawt ih nuam deuh vawiin chu kan hmang dawn a ni. Awle tuna kan hmuh ang hian eh Hebron khaw chhungah kan lut tan tawh a khi in hmuh ang hian a in sak te pawh khi Israel ho in sak ang a ni lo a Arab ho in vek a ni tih ang Arab khaw kar kawng a ni a eh mahse hlauhawm lo a khu in hmuh ang khaw khawlaiah te an leng a mahse khi eh. Eh sipai hmun tinah hian an duty a police leh sipai an awm teuh a chuvang chuan hlauhawm lo a tunah hian hei in hmuh ang khu sabeng tungah te an chuang a nih khu kan kal zel ang a eh tuna kan va kalna lai tur tak hi ka la hre lo a eh a hrim hrim heti lai atanga meter zahnih awm vel lek a hlaiah hian Makpela puk Abrahama te Yitzhaka te Yaakova Abrahama Jakoba leh Isaka te an phumna hmun kha a awm bawk a ni. Mahse chu chu vawiin ang kal kher lo hei hi sipai duty na hmun nek hi Israel flag te a phet vut vut khi maw an kal zel ang awle inmawh hian tunah hian Hebron khua ah chuan kan lut tan ta a inmawh hian chuan kan hnungah hian sipai te pawh an awm a hei vawiin a ram fang a kal tur te chu heng ho hi kan ni a tuna kan awmna lai hmun hi Hebron Hebron hmun a ni a hmanlai Hebron Abrahama hun lai Abrahama Abrahama te hun lai pawh khan heti lai hmun hi a awm tawh a saw saw ti lai kan hmuh chhahpui bang eh saw kulh bang a ni a eh hetlai ah hian Juda ten luh awm hmun an khuar tan tir atangin eh archaeology excavation an siam a chumi hmunah chuan heng hi a rawn lang ta a ni chu hei hetiang laiah hianin uain siamna uain sawr khur te leh thil chi hrang hrang an an hmu chhuak a tin uain uain eh bur pakhat a vawn ban a ih sil inchhu pakhatah chuan Lemelek Hebron tih a awm bawk a chu chu chumi ina entir chu temple pakhatna hun lai daih kha a ni a tin an chhut danin heti lai hmun hi eh hetlai kulh bang hi a bik takin kulh sawti lai mi saw kum sangli zanga vel kal ta mi kha a ni e an tia hmuhnawm hlawm khawp mai khi khi ka vawikhat hmuh nan a keipawh hemi hmuna cheng ni mai ila tunah chuanin Juda khua a ni tawh a tilaiah hianin Arab khaw karah Juda te an awm a hei kan hmuh ang hianin naupang ho school ehh Aganwadi kan tih ang te kha a awm a ni he hmunah hian tunah hian hmun dangah an kal leh dawn a an kal chho zel ang. Tilai hian eng emawni khaw thlir theihna hmun pakhat a awm an tia tah chuan kan kal dawn a ni. Hetlai hian kan awm khawm leh ta saw in hmuh ang hian kan tuna kan group ho hi kan kal khawm a kan ngaithla zel ang. Heti lai hmunah hian eh Abrahama te hun lai ah khan Abrahama kha Hebron khua a rawn kal a awm hmun a khuar a nih kha heta tang hianin hei anmahni thlan te pawh lang chiang thei em em a tunah kan lo en thin ang saw saw tilai kan hmuh ang kan hmuh ang sawn a lai ka kawk fuai maw khu tilai in lian pui khu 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 Makpela puk kha a nia. Heroda hun lai khan Hordusa khan aw Hordusa chu Israel tena kan koh dan a nia eh khu khu in angin a rawn sa ta lianpuiin khuti laiah khuanin tunlai thleng hianin in la inkhawm mup mup a eh in tawngtai nan an hmang thin a hei tuna in hmuh ang hian heti lai hmun vel hi chu Juda ho an awm tawh a hei a mahse thenawm lawkah pawh hian hei tlaiin Israel flag hmuhnawm deuh ve chu tilai hian Israel flag a intar mahse a chung chiah khianin khi Palestine Palestine flag a intar vo vo khi maw chuan hei tiang lai hian grape huan te an siam a tilai chu Israel ho grape huan a ni a khu kan kal thla dawn a ni tunah pan phei zel ang. A hlawk thlak dawn i ti em? Hlawk dawn khawp mai. Kan kalna hmun hi eh Hebron khaw chhung khan a ni. En ula heng hi olive thingkung a ni a, a len zia hi kum Za tam ti lai hian a lo awm tawh a ni hei. Khaw aw papar an a hlam chhin dawn a ni. Tunah hian a hlam chhin dawn e khai a hlam chan ve ai pawn a lian zawk a ni. A hlam ang chiah tia a a hlam let hnih ai pawn a lian zawk a ni hei lian zia hi hmuh a ni. Olive kung a ni ta a. Hlam khat a ni ta a ngaw rawh kan ti leh ang. A rah Aw papar an a hlam chhin ve. A hlam ni ai na lian. Hei thla ten la sup sup a. Sai lo tu ta. Ala tuna hianin Hebron khua kha tlang tlang chunga awm a ni a a pa Joseph Joseph-a khan a pa in a ute tlawh turin dawt an ruam a an beram veng va tlawh tura a tih khan heti lai tlang vel atanga kal ang hian a chhui zawn thei a ni chhan chu Hebron ruamah tangin hmar lamah awm hmar lamah kal ta hmar lamah khan dawt an kha a awm a khatah khan a kal chuan heti lai atang kan en thlak chuan khu ruam a ni a khu ti lai kan hmuh khu ruamah khuan ihh Makpela puk kha a awm a tah khan a pu te Abraham-a te Yitzhak-a te puk ah ehh thlan kha a awm ta khatah khanin Brakha malsawmna a kalna van neihna tur te malsawmna kha dawng phawt a tawngtai phawt a tichuanin khi ehh chaphone lam ehh hmar lampangah khianin a kal ta a ni Joseph-a ina a u te a tlawh dawn a a kalna ang khan ruamah ehh Hebron ruam lampangah kan kal thla na chinah khan kan kalna kha khit lampang khi a nia ehh hmanlai Hebron khaw awmna a ni hei en ula heti lai lungrem te hlui zia hi chuan Jacob-an a fapa ehh khati hun laiah an te ber ahh aw an te ber dawn tu ni ang chu Joseph-a kha Joseph-a kan tia khami kha a ute tlawh tura a tirhna ang khanin kan chhui zawn dawn a nia khami ang khatiang khan kawngah tunah hian Hebron ruam thla ah chuan kan kal ta a tunah hian a hmar lampang zawngin kan kal a Hebron atanga chhut eh tin thlirin tah chuan kan chhuk thla zel dawn a ni hetiang lai velah hian ramhnuai ni mahse eh Arab khaw karanin a chin a khiti lai kan awm lai kan thut khawm lai pawh khan Arab pahnih an awm kal a kan awm kan ram a ni a tah hian in awm thei lo ang an rawn ti a mahse minute nga chauh kan awm ang hei kan tia a tha em tia chuanin khan kan intha then leh ta a tunah hian hei hetiang lai vel hi a nula eh eh olive kung zeitim kan tia olive kung upa tak tak a awm hei hetiang lai hian naupang ho ten an lo inbei lem chhuan a hei artui te an lo kang vel a nih hi aw hei tikhianin heng ho hi juda naupang ho te an ni a ram chuh nan tiin ram khati khanin hmun tikhan an lo awm a heti laiah hianin dil a awm a maian an tia chumi dil chu kan en chhin dawn a kan lut chhin dawn aw chhung khilai chhakah khian a ching khan in on loin ka hria kan ti tha leh lawk ang khiti lai olive thing buk hnuaiah khian naupang ho te an lo inbei lem chhuan a eh heti lai hianin dil a awm a hu dil thuk deuh mai a awm a puk dil kan tih ang chu khawti lai khuan hei step a awm thla a an a luh theih a kan en ve chin ang keini pawh kan zuk chhuk thla ve chin ang hetlai hianin a cheng kan sawi ang khanin Joseph-a pawh khan a kal pah khan tui te pawh a in maithei kan lut thla thin chin ang. Hmuh kual tui a awm a naupang pahnih naupang pahnihin tui an lo dai a. Awle tunah khuanin Valpuia a lut chin a zuk in mik ve dawn a ni kan lo hen a yala a vawt em a pil vek a Heti lai tui hi heti lai hmun hi hmun upa lutuk a ni a hmun eh hmanlai Abrahama te hun lai atanga tui eh tui kha ni hei tunah hian Shmuela a lut ve dawn a nih hi mikve ah aw mikve ah te pawh a hman thei a. Top te kan chu mi hre rawh che. Aw tui an lut dawn heti lai hmunah hian Abrahama te Jacob-a te ho pawh khan lo in an lo cheng ve tawh thin maithei aw kha video in thlak a la aw Yala. Tuna senan a zu dai ve dawn a ni. Nuam an ti khawp mai. A zau ve em Sena? Sena thlan a kual dawn a. Yofi. Tunah hian hei ka thutna hi olive thing a ni a thingkung lian khawp mai olive thing te pawh hi kan kan huanah te pawh kan nei ve tho kan inbulah mahse a kung chu tereuh te tia kil tham lak hi a ni a mahse hei ngaihtuah ula hetiang tiat ni tur chuanin ehh a kum kum za chuang fe kum za li zanga vel lai a awm a ngai dawn a ni tunah a rah ka rawn ti lang tel ang a aw khawnge rah aw heta hi rah a awm e tih in hmuh ang khian hei a rah a awm a ang khi tun thleng hian a rah a tah hian kan chawl a khu khu ti lai hmun kha eh nachina ehh kurung aw dil kha a ni a tah khuan an chawl vel a hei kan hmuh ang khian khi ti lai olive thing hnuaiah khian naupang ho lo inbei lem chhuan ho lui kal ho pawh kha an awm a a lehlamah an en chiang ula heti lai in kan hmuh te hei ti lai in kan hmuh te tih zawng zawng hetlai kawng kalkawng deuh reuh kan hmuh te pawh hi Arab ho khuka khua vek a ni a nachin lawk pawh khan Arab putar pakhat hian a rawn kal tlang a ngaihtuah chian chuanin ah la awm ram pawn atangin rawn ngaihtuah chuanin la awm viau a inngai maithei a amaherawhchu chutiang ang em em in a hlauhawm lutuk loh pawh a ni maithei khi naupang ho Juda naupang ho te ah Naupang te te pathum pali vel an lo awm a engmah an hlau lo a ni tunah khuan kan hruaitu pa kan ehh ketiul min hruaitu pa khanin ehh thu te a sawi leh mek a heti lai hmun chanchin vel khaw en ula a hmun hi hlauhawm deuh hlek ka tih kha Arab ho khua ka khaw hmun a ni a ehh Juda te khawpui hlui ni mahse tunah chuan Arab ho te an cheng vek tawh a Juda te an tla zep ve chauh a ni tawh zawk a amah pawh khu en ula khu silai nen. eh instruction pe pahin silai ah silai ak chungin eh thu vel a sawi a ni khaw khaw m 16 ta kan kal leh dawn a eh aw hei nu e a nuam i ti ang vawiin kalna chu Nuam rap thlak. Eng eng vel te nge in hmuh vel a? Hmanlai ah eh tui awmna thin te ah hei olive kung lian pui pui kum eng emaw zah awm tawh te heng te hi a ropui lutuk a. Tuiah te khan in hnim ve ve lo maw? Khua hi a lum viau nang a mahse a tui kha chu vawt tha khawp mai ni hmu lo tih takah khan. I zuk in hnim lo mi? In hnim lem lo mahse thian deuh kha an in hnim hlawm a. Eh Hei tunah hian heti laiin Arab in a awm a mahse a lehlam hi kan en chuan hei Arab ho thlan mual thlan mual hlui ni ngei ang khu a a a hnum lo ang reng khawp mai a kan kal zel dawn a ni hei i chhak a pawh a hahthlak em shalom shalom live lo nakinah. Sabat shalom. Oi. Israel champhai Hebron khua heta tang hian en keipawh kum 30 kan awm ka ka awm ṭik khu en ula khu si kan kan hma khu sipai an lo kal chho thap thap mai hianin an an aw an patrol an duty vel a kawl a ka vawt la chal hello min rawn chuan hei heta tang hian sawti lai kan hma lawkah sawnin Makpela puk kha a ni a kan kal zat ang chian kan sawi ang khan tuna kan kal thlak dan hi Joseph-a'n a u te ihh a u te tlawh tura a kal dawn a a kal dan ang khatiang kawng kawngah khan a ni aw Mizoram ve em a lo buai Arab khua tih takah hei a bal em em a kawng sir vel te hi. A link ke a pek maw. Hei man ni kan kal na ni kan kal kan kal na hi hlauhawm em em a ti hian i attack thut theih dinhmunah kan awm a chuvang chuanin Mahse hlauh loh tur hei silai an silai an pai deuh thup mai kan thian te ho pawh hian. Silai pawn pai deuh thup ta. Kei pawn sei rawk kher ka pai ve reng a ti a. Ka sei rawk kher siam thar ka pai. Aw tlai kawngah hian kan chhuak chiah hei sipai jeep te a lo awm tawh a tilai chu hetilai kawtthler phei vel hi chu Juda ho vek an awm a. Amaherawh chu eh Arab ho in sak hlui vel te kha a ni hlawm nia khi nula sipai Sipai ho duty na te a ni ta bus te pawh bus te pawh a thleng a heti lai hian hei en ula tlai bus ten a awm a Jerusalem kal leh Kiryat Gat kal theih na a nia saw dawr te saw tlai chuan sipai te pawh an duty a tunah hianin Hebron museum museum engtin nge an tih museum Hebron an ti mai a mi khati lai khan kan kal dawn a ni heti lai museum ah hian. kan unaupa pakhat kan thianpa Jacob-a aw ah Jacob-a lo duty mai thei a tah hian a thawk a lo hrilh fiah ve zut zut thin a ni kan han en anga hmuh nawm viau ang thil hlui tak tak tana eh bible hun lai thil te eng eng emaw kha hmuh tur a tam dawn a ni hmuh nawm dawn khawp mai tunah hian hetilai kan awmna hi Abraham Shkunat Abraham Avinu tih ania Abraham kan pu Abraham a veng tih ania hei kan sawi ang khan a hmun hi ralmuang chiah lo a kan hmuh ang kawng khu kan hnung a sipai te kha kan en chhin ang aw khu heti lai ah ka kawk fuat maw aw heti lai hi sipai duty thingthi rapin a awm hi hei. Tunah hian bus pakhat eh ramfang ho tih bus rawn hruai a rawn kal a hetilai hmun hi hmanlai Abrahama te hun lai atang Abrahama te hun lai mi kha a ni a kum a lo berah kum sang thum vel a ni tawh a nih chu Hebron khaw chhungah khan kan awm a Hebron khaw chhungah kan awm a eh tlai vel hi Beit Hadassah hmun a ni a tah hian museum te pawh a awm dawn a tihian sipai jeep a rawn kal a kan lo kian lawk ang kawng. Sipai hi hmun tin an duty reng a tichuan hei khiti lai khi Merkaz Mevakrim an tia eh museum hei an hmuh ang hian sipai an lo duty khauh khauh a. Chuan hianin targil an lo nei a eh nunchang an lo zir vel a nia a tak tak eng lo ni lovin hlawm deuh hlauhawm ang deuhin an awm nang e aw a tha khawp mai mahse hetianga an nunchan zir khi a awm deuh reng a hei tuna kan hmuh theih hi tilai chhung hi eh Juda te Biakin kan ti ta mai an bake nasa chhung a nia saw kan hmuh hian. Hmasa pawl thlawh hian lut thei. Hmm. Tunah hian museum ah chuan kan lut dawn a ni. Hetlai hianin hei heti lai veng an sawi tawh ang khanin tlai hian veng Juda veng a awm a tlai hian hei naupang ho te pawh an lo infiam a hei kan lut dawn a ni he a chhung chu air condition nen nuam khawp mai kan lut dawn lut dawn kan va ni em. Hmun chu lo awm a lo lang ta lek lek thingpui dawr ang te pawh a awm a he lem ziak te. Aw hetlai hianin che kan sawi kha kan thiam pa pakhat a lo aw hetlai hi Jacob-a lo duty ve he khai. Rawh saw enge an tok an tih dan zel tur kan hlau ser pawh hemi museum ah hian an nu pawh kan zing a rawn tel ve a ni tawp JK kan kawm lawk ang i thawhna rei teh heti lai hmunah hian. Kum engzat vel nge ni tawh ang? A kum lina e thei thawk rei lo tak khawp mai. A nih leh heti lai hmun hi eng vel enge a nih hrim hrim nangmah Heti lai hmun hi Beit Hadassah nia Beit Hadassah hnuai hi museum ah siam a maw? Chu chu meichak vel hei seirat vel a awm a, film vel aw a che thei. Chu chu Hebron Hebron historia history top eh a lo in hman atanga a lo in din chhoh dan kha a tah turin a awm vek a nih chu. Ani leh hetilai hian in hetilai hian dawr a nghak a hei dawr amah pawh a rawn dawr a a buai that that khawp mai hei an nu chu a ni a rawngte hi hmuh ang hian hei a nuam khawp mai tlaiin Israel map te a awm a hei tlaiin kawngkhar lian pui a awm bawk a tlaiin map chi hrang hrang eng eng emaw inhrilhfiah duh pawn chi hrang hrangin a eng lo a eng nghal thei a tlaiin lehkhabu te leh hei lemziak lam tak tak te a lo awm a. Lehkhabu chi hrang hrang English leh Hebrew a ziah te awm bawk a engtin nge tlaiin ka vawikhat kal nan e kei pawn ih tlaia thingpui dawr a chawl te thutna tur te a awm bawk a ni. Heng hi an thil zawrh lai vel a nia Hebron ah hian hei thil chi hrang hrang an zuar a lehkhabu te hei lei chang bawk a e hei phei chu wine a nia bur hi lian khawp mai. Sawmriat man ania shekel sawmriat man tuna a en lai hi mai hebron tih lehkhabu a ni hemi dawr chhung atangin kan lut phei leh chin ang hetilai hian hei hmun nuam deuh mai eng hmun nge pawh ka hre hrelo e khai a bang zawng zawng pawh lem ziakin a khat vek a hmuh nawm khawp mai hei. Lemziak a bang hi lemziak a ni mai pakhat ang hian thil hrilhfiah tur hun nei deuh dang chuan chhiar zawh vek te pawh a chak awm a tun hma heti lai hmun hei beit Hadassah tuna kan awmna lai chhung vela thil lo thleng tawh chi hrang hrang te kha a ni a thlalak chi hrang hrang a hrilhfiahna nen a awm chuai mai a ni hei a lai te a lai te hei pui hlawm khawp mai aw hmuang a khu. Lang chiang thei maw? Heti lai hmunah hian eh aw a pindan leh lamah pawh hei khatiang tho khan a awm a hei Israel sipai te in hmuh ang hian Moshe Dayana lem te thlalak te hi Israel sipai chief rabbi independence an hmuh laia mi te hetiang thlalak te kha a ni hlawm a. History thlalak hrang hrang a ni ta a tlai hian thla an lo la a kar kan nghak lawk ang in selfie vel mek a ni nalh dawn khawp mai engtinge kan program dan tur kha ka hre chiah lo ka va zawt lawk a tiang kan kal zel ang kan en zel ang hei lung te hi Enge ka hre lo a, an thlalak thlalak chi hrang hrang nen hei. mawi tak mai an lo siam a thlalak Lewis-a kha tih te hun nei deuh ah engtik emaw la kal leh nawn leh atana tha a ni hetiang lung te hi kan ula nui khawp mai khung te khu. Hei chu ka hria eh chhuata eh tui luan luhna filter nan an hmang thin a ni. Khawp mai. He hei engkawr nge a tlai mi hi kan en lawk ang. Inhmu em? Ka ti lang chiang lawk phawt ang a. He Beged Shabbat Elyon Shalisha Besegnon Yehudei Tzfon Africa Hei hi Shabbat hmeichhe Shabbat kawr a ni. אנחנו לא נסתובב ביחד ונקבל הדרכה ככה כאילו? צריך לשאול את יורם, אז... טוב. Hmuh ang hian sawi tawh khan hmeichhe kawr Shabbat nia ehh North Africa a Juda ho inchei dan a ni a tiang lai hi an lehkha thawn hman lai lehkha thawn chi hrang hrang te a nia kan hun neih dan tur ka hrelo duang tawkin a ziak chhiar a chhiar vek cheng a ni dawn lo hei hmanlai lungker mawi tak tak te a nia hei tiang te Hebrew in a inziak a. Mawi tak a mawi hlawm khawp mai i en zel ang. Hetlai mi pawh mawi khawp mai chu khawl hmang an ker a ni ngei dang hei chu tunlai deuh hlek a lan dan ah hian ziak. Mawi a turu hlawk khawp mai hetlai mi ka hmelhriat a awm tlat mai chu hei hi hemi Hebron khua tun hnuah eh eh lo dintu Rav Moshe Levin ger ania tuna kan Rosh Moatza pa hi ania tun a thi tawh a hei a bula mi hi Chief Rabbi hi Abraham Shapiro ania Hebron lo dintu te khan hetlai ama lem ama lem te pawh an rawn ziak an lo tar a nih hi. Hetilai kan hmuh hian BC zali lai vela Juda Juda ho a ni lo pawisa thir an lo hman nia hei Rom ho pawisa a ni a hei hrilhfiah tham fe a ni a nakinah hun remchangah la hrilhfiah kan tum dawn a ni chu tunah min rawn ko a lo kan en dawn a ni film kan en anga heti lai hei heti lai thutna hi a che dual dual thei a film en pah khan hmuhnawm viau ang kan lo en ang. A rawn che vel dawn ni suma hi. A rawn che dawn. A rawn chet khan oi ti chuan Kan ring tawh khawp mai hei kan chuang a kan thu pawh lo kan chuang. Kan thianpa khan a rawn on vel dawn ni. Char leh thei dawn lo. רוני, הכנתי לו משהו מיוחד. דווקא טעים? לאבא שלי, אבא היה נכה. כך נסחפתי למסע בשרשרת הדורות 4,000 שנה אחורה. 4,000 שנה של עליות, מורדות. מיוחדת. אברהם, קראת לי. מה אוכל לעשות עבורך? מערה אני רוצה. כדי לגמור את זה. שרשרת המעניקה לנו משמעות ויסודות, כיוון ודרך לעתיד. זו המורשת שעוברת דרכי, מהעבר אל העתיד. kan en zo chiah a hmuh nawm khawp mai. Israel history zawng zawng deuh thaw a ni a bik takin Hebron. Khi JK khi tami khi hmarcha um te i zuar tel ami. Taro vet ting hei i chhak an coffee a lei sak vel a tui hmel khawp mai skirt chi hrang hrang a awm a kha kan dawr vel a J K ah khu a siam malh malh mai coffee kan lei sak.